khan lo like nawk nawk sela aw in ah kan election VC kan tamna lo like nawk nawk rawh se. Vawiin hi kum sanghnih 25 February ni 12 ni lai ni a ni a Sihphir Venghlun VC inthanna kan awm mek a Sihphir Venghlunah hian party tin hianin an chuhkim vek a zpm atangin pasarih mnf atangin pasarih congress atangin pahnih independent atangin pahnih an chuh a vc hi pasarih thlan chhuah tur a ni a mipa panga leh hmeichhia pahnih thlan chhuah tur an ni voters hi sanghnih 305 a awm a hei tuna kan hmuh ang hian vote thlak tur te a rawn kal nasa khawp mai a polling area te pawh an thu hnep hnuh mai a. Kumin VC thlan chu khaw tin deuh thaw a nih kan ring a mla inthlan nen hian danglamna a awm lem lovin kan han hria a mipui pawh vote thlak an phur hle in kan hria. Heta Maruati kan kawm dawn. Maruati vote thlak tawh em? Thlak tawh e. Enge boruak te hmuh dan atangin eng party nge sawrkharna han siam mai tura beisei te nei deuh em? Ruling lai nge nge hi chu beisei awm deuh mi mi te pawhin an an ti zel tawh maw ruling lai nge nge hi an tia vote te pawh hi thlak ngai lovin ruling ti hian sawrkarna la mai se mipui ngaihdan ania chung te chu. In pa hi ka va hmu lo ve a khawnge awm daih a in pa hi auto khala duty em ni? Mi phur kual char char. Enge mipui hmuh dan vel hi an phu su su mai a mla thlan nen khanin danglamna awm lovin in hria em? Mla thlan nen chuan danglam deuh khawtlang hruaitu tur kan thlang dawn a mahni khua mi theuh mla thlan nen chuan inang lo deuhin ka hria kan tang riau mai. Mla inthlan ai chuan a mipui kan tang zawk in i hria ni maw? Aw hei mipui te pawh kan tam zawk daih lawm. Chu Helai kan MPF hruaitu te hi kan han kawm ve zawk dawn mi le. Helai kan MPF hruaitu te hi an kawm ve zawk teh ang. Aw hei Pu Bruno a ni a ani hi khawtlang leh kohhran ah mi inhmang tak mai a ni a. Ani hian channel te pawh a nei a Mabrua channel tiin a rawn siam ve lo subscribe vek dawn nia tih kha kan han ngen sak a zawhna khan an zawt ve zawk ang a hei vawiin VC kan thlanah hianin dan han bawhchhia te an awm em? Tun dinhmunah hian han bawhchhia a han buaipui ngai kan la tawng rih lo ve tunah rih chuan la thlamuan thlak khawp mai aw. Hemi ei leh in vel hi khawi atangin nge in hmuh? Aaa nia hei hi hei a MP MPF hian a hran pahin sum a nei lem lo va, hei kohhran hrang hrang te leh aaa NGO hrang hrang te thawhkhawmna atangin chutiang atang chuan ei leh in hi kan han insiam a ni e. MPF atang hian kohhran tin atangin nge NGO hrang hrang atang hianin member hi an han insiam khalai tak kha Min han sawi sak lawk ta che. Aw aw hemi hi kohhran hrang hrang atang hianin a ni bawk a NGO atang te pawhin a ni bawk e. Chairman hi Presbyterian Pastor tihna em mi? Aw tunah hian Pastor Pu Remruata a ni a, Vice Chairman hi Catholic puithiam Father Paul Suante aw a ni a ni. Chuan OB te khan sawi tlang lo lo. OB taka hi ka lo chiang chiah lo tlat mai. Secretary hi CM. Secretary taka hi chu Pu BK a aw Bial L Biakima Hnamte a nia, kan Treasurer hi Pi Remi a nia, a dang khawi tih awk a chiang chiah lo lai taka kha. Enge vawiin duty te In ko kim thei em? E, hei kan ko kim tha e Pathian zarah hei mipui lampang pawhin a vote thlak an ngai hlu a, a nuam khawp mai vawiin chu. Aw, a ral muang bawk a, han buaipui chhut zui ngai awm lo bawk a, a thlamuan thlak khawp mai. Hei nangmah chu hi office ah i awmin kan hre mai a, midang hi khawiah nge an awm vek le? Aw, keimah chauh ka ni lova, hei a pawimawhna lai khimi polling area. Khing lamah khian kan pastor te hei an awmin kan hria kan secretary te aw khatiang khan kan insem dar ve a ni aw. Kan lawm e aw. E kan lawm e. Vote i thlak tawh em? Thlak tawh e. Engdang ring zat vel nge vote i thlak? Dar sawk pahnih. E vawiin chu awmni kham ve tawp mai ni maw VC thlan ah? Awmni kham tawp mai. Inchhungkua te pawh hnathawk lovin in awm tih na ni maw? E kha in fak awm hle mai. Chhungkaw kaw vawiini khawtlang rorel tur kan thlan nia in ngai pawimawh a lawmawm hle a ni. Nge han sawi duh te nei vawiin kan inthlan chungchang ah hian. A sawi duh em em pawh ka nei lutuk lo. Amah chu hei kan han inthlang a thianghlim taka kan inthlang hi a lawmawm ka ti a maw. Buaina harsatna mang ana te awm lo a tluang taka kan han inthlang thei hi chu a lawmawm ka ti a Kristian mi. Kan nih hi a lang khawpin ka hria a. Hei kumin VC in thlan hi mipui hi in phur tlang viau in ka hria ngei hmuh ve dan. Nia phur tlang khawp mai hei tan te an la hlawm bawk a, an phur ka ti khawp mai. Party tin te pawh hi an tangna candidate te pawh hi an tangna viau in a hriat mai a. Nia. Ih tling vek turin an duh puiawm khawp mai a. Enge I vote thlak a te an tlin i ring em? A ka hre lo le enge ka hre lo a mihring hi tunge an diang tunge a ding ang tih chu hriat a har lutuk hriat theih lo party hi an an tha vek mai sia nia tiraw an tha vek an tha vek mai sia tinge a khawngaih a tling ang a khawngaih a tling lo ang tih chu hriat a har khawp mai a mihring hi an tha hlawm sia kan lo mi aw keipawh le. Dar hnih leh a chanve a ni a tunah hian vote voter hi kan sawi angin sanghnih zathum panga a ni a tunah hian sangkhat zaruk bawr vel vote a tla tawh a ni. Hei purin chhan te hi. Udang vote te thak tawh maw? Thak lo ve. Enge vawiin boruak VC in thlan boruak ah hian sawi duh te nei em? Sawi duh. Hei kum dang ai chuanin i tun tum hi party tin te kan tangin ka hria. Vote pawh hi a tla tha dawnin ka hre tlat. Za sawmriat Inthlan hmasa khan 75 tih a tla a, tun tum mai chuan 70 hi tlak phah ka ring. MLA thlan nen hianin a danglam lo em aw kan tia mipui hian phur MLA thlan ai mai kan phur zawk lo maw ka ti kha thil awm thei aw tun tum VC thlan hi a hemi Sihphir veng hlun chang ni loin khaw tinah hian a nih hmel tlat mai. Aw helai te pawh hian hei thingpui nen a ni hi e khai thingpui te an in nasa milo milo saw ve u law mak em mai. Hei vote thlak dawn rawn chhuh mek a heng lai te an lak sak ve teh umm polling area lamah an kal tum ta ila Malawma hi nge sawi duh te nei ve aw vawiin inthlan chungchangah hian. Boruak a hmuh dan vel te an sawi ve teh se. E thlir thiam a har khawp mai. A sawrkar tur lam pang pawh ni chuang lovin. Aw party worker lam hi an tang nasa mai si hlawm a maw hei an vei suau suau mai a, a tute ber nge chak dawn pawh hriat theih pawh ni lo hei chu mite lam chuan tha e han tih mai theih pawh ni chuang lo. Mla inthlan nen hianin mipui phur dan leh mipui tam dan hi a danglam lo deuh hlekin kan hria nge hmuh ve dan. Chutiang chu a nih dan chu ni deuh ber chu ni hei an ri suau suau reng mai a, a phur pawh kan phur tlang a ni VC thar nei hi kan chak nge mawni te ka tia eng nge mawni. Zawng ai chuan mipui kan phur tlang in nia aw kan tang tlang khawp mai hei candidate la ni ngai miah lo kha thar an tam bawk a. Heng hian mipui min ti phur deuh te pawh ni mahna le. Pawnah khan an awm alawm a chhungah tak khan an chhiar ta lo va a chhungah an chhiar a a pawnah kha chuan a live thei alawm dangah pawh an live chiah alawm maw chulai sawn va kal ve chin ang hian. Hrang chhun hi kan kawm chin. Pu Hrang chhuana hi vawiin VC thlan vel hi enge boruak hi thlir vel dan han sawi teh. A boruak a tha khawp mai. MLA thlan ai khan a ropui zawk. A tla tha viau ang. A tha bawn thlak e. Kum dang ai chuan vote tla pawh a tha ring deuh maw? Aw tha ang. A tha ngei ngei ang. A lawmawm khawp mai. A sang ang ring lutuk. Mi in an an hlut a ni. Aw. Zing atang kan kan vut vut reng mai aw. Awle. Sawrkharna siam thei te hian awm i ring em? Ai pawlh sawk. Khawp a. An in pawlh ang a. A mihring hi tha hlawm riau a. Kumin kan VC te chu candidate te chu an tha hlawm bawk a. Mipui pawh hian buai tlang a ni thlan tur ah chuan. Sorkar meuh tur chuanin a thei lo ang. Ka rin danin har viau ang sorkar meuh form tur chuan amaherawh chu mihring mihring naah chuan mi tha hlir an ni bawk sia veng chungah mi hlun tak tak in leh lo nghe nghe tak tak maw. Chuvangin. Sorkarna chu fawp thei lo ang. A darh a darh deuh ang. Subscribe ang che i ti ngei ta. Simon apa. Oh, Simon apa. Hmm. Nia khu e. Em pu zo ming lian kha awm maw ka tia. Ê pu su. Vote vote thak tu em? Thak tu e. Thak tu maw? Enge vawiin VC thlan chu boruak in thlir vel dan a kha. Enge boruak? Nang hi thil hi i thlir zau thiam in ka hria. I thlir dan a kha i boruak hmuh vel dan a kha min han hrilh ve lawk ta che. He hei boruak a hahdam thlak khawp alawm tiraw? Nge sawrkharna siam thei te hi an awm mi ring em? Ka hre lo. Hmuh danin. Ka hre lo le, vote te an chhiar phawt se la. Thlir thiam chiah lo ni maw? Thlir thiam chiah lo khatiang zawng kha chuan a in a hriat theih dan tur pawh ka hre chuang lem lo. Khi thianpa pawh khian kawm ve thin teh. Khawnge mnf office kha khawi atanga an luh chhoh. Helai pu siam mai Naupang an mahni in an awm a, buaithlak a bul chauh awm a. Ngai mnf office ah hian an lut chho ve chhin teh ang. Helai hian an lo thu thup mai a nia helai hian an zawt ve chhin teng nge vawiin VC kan thlan ah chu a boruak in hmuh dan kha min han sawi sak ve chhin teh u. Boruak hi a chhang reng khawp mai a hetia kan han thlir dan atang ringawt hi chuanin ih MLA ai pawh khan a tha in kan hria a, amaherawh chu chumi chu tling zawk ang chumi chu tling ang tih erawh chu sawi chu har ang reng a. A ni, a party ang zawng hian sawrkharna siam thei an awm in ring em boruak in thlir dan atang hian? A i awm thei ang. Awm thei ang maw? Aw. Chutah chuan eng party in nge in rin zawk le? Rin kha chawina a ni lo a. Nge chawina a ni lo va, rin kha a ni mai a. Rin kha chawina a nih loh vangin. Zan inah result kha chu hriat mai dawn a maw? A party zawng chuan MNF hi chu i an that ka ring. Party ah MNF in sawrkharna siam kha i ring ta a, rin dan kha a ni mai a. Chutah chuan sawrkharna lo siam dawn ta ni sela engzat vel nge an lak theih i rin? Seat engzat nge? Seat ruk te chu i la ngei ngei turah ka ngai. An solid deuh thaw dawn i tihna a ni maw? Aw. Enge Pu Rotea te a ngaihdan te nei ve rin ta? A ngaihdan kha Enge Pu Kawlzama hi thil hi a thlir thui thiamin a thlir zau thin a, Sihphir veng hlun thil chik mik tak ni hi kan hria a, enge a ngaihdan te boruak thlir vel dan hrim hrim a kha in han sawi sak ve lawk sela. An thlir dan teh chiam chu ka nei chuang lo va, mar chu kumin kan inthlan erawh hi chu ih agent te candidate te an tang em mai a, chu chuan mipui a ti tang a, ih ni dangah chuan candidate ten anmahni party lo hi chu an lut ngai lo va, tunah chuan eng party pawh khan inkha kawkip khanin an lut ta a, chu chuan inthlanna boruak hi nasa takin a ti kang a ni. Chu chuan ih inmihranna party inmihranna lutuk kha a paih bo in ka hria a, a tha viau in ka hria a. Hetiang hian ti thei vek lo chu party in erna lutuk te party a inlakna lutuk te pawh hi a bo ka ring a maw. Chu chu ka ngaihdan leh tun kan inthlan hi boruak hrang reng phian chuan ka hria. Ih inthlanna boruak hi a sosana chu mipui hi nia. A candidate ringawt hi ti sosang thei lo, a thlangtute hi ti sosang tu ni. Chu chuan mi candidate an tang em em a, chu chuanin mipui ih kha a tan tawh chuan inthlanna boruak kha a sang lo thei lo a ni. A ni, a party ang zawng hian mnf party hianin Sawrkharna in siam theih mai in ring em? A, rin dan te chu nei thei vek em a rawh chu, chu chu tia ih han sawi fak mai thei chu a harsa ma rawh chu ih tuna a lan dan maiah chuan a sawrkharna siamtu pawh hian sawrkharna pawh siam se tamin a siam ka ring lo. Aw, a ni tak chu, kan lawm e aw. Umm, he lam awm e. E helai pure mai ka van kawm chak e aw kan zu pan dawn mi ani hi a thlir dan hi thiam a a la upat loh ngaihtuah hianin thil hi a thlir thiam tlat thin mai a kan zawt ve reng reng teh che vawiin boruak inthlan a hmuh dan vel hi min han chhan sak ve leh lawk ta se la. Mahna min zawh a ka sawi ang kha ni mai a hetia vote a tlak that viau chuan kan rin loh tak hian. Mnf lam hian chak thut mai awm ang aw ka ti. A hma ka sawi ang khan. Chu chu ka hmuh dan deuh a ni. Rinai hian vote hi tla tha tlat a. Tiang a nih hian opposition chan hi tha duh riau mai a ruling lo lam hi maw. Chu chu ka ngaih dan deuh a ni mai. Chu chu kum dang aiin vote tla te hi a tha ti ring zawk em? Aw ring zawk. Hei zing atangin khat reng mai a maw. Tunah pawh vote tla hi a tam tawh em mai a. He thlak lo hi kan la tam ropui mai bawk sia. Chuvangin ah 70 hi chu kan tlin ka ring ih a board thlak tur maw tih vel chu ka ngaih dan ka hmuh dan mai mai a nih chu. A nih chuan opposition hi an tling zawk kha i beisei deuh hlek a, chutah chuan tling ta sela seat eng zat vel ang hi nge rin dan i nei deuh mai em? Ah ka hrut thiam lo ang reng khawp mai kha kha chu maw chiah chu amaherawhchu. A sorkarna la tur ang hi chuan an tlin chu ka ring. Aw. Nia a zat chiah hi chu sawi har. Aw a zat chiah hi chu aw. A mihring mi that tak tak vek an nih avang hian maw a intlin pawlh nuk thei kha a ni tho tho a maw. Aw kan lawm e aw. Awle. Aw ani hi ka thiam lo. Zawt ve hrim hrim ang e. A thiam pawh ni lova i vawiin inthlan hi enge boruak i thlir ve dan sawrkharna siam thei mai te hi an awm i ring nge a sawrkharna siam thei bik an awm ka ring lo min han chhang ve teh. A tun dinhmun ah chuan ka rin dan ah chuan zpm hi chuan tlin leh mai ka ring deuh a. Mahse mnf hi kan beisei pui ve deuh a, a chu chu ni mai. Aw a ni tak chu. Helai hian pi thari hi ka van kan inkawm ve dawn. Inkawm ila. Enge vawiin boruak i thlir ve dan kha min hrilh ve reng reng teh. Boruak a tha khawp mai a. An tang mar vek mnf party te party tin hi aw zpm te congress te an vaiin tang mar vek a a tla te pawh an tlak na a sang lo vang mipui hi kum dang aiin kan phur deuh in i hria em mipui reng reng a hi an phur vek a mahse boruak a muan awm. Enge mnf party hian sawrkharna siam theih mai in in beisei em? Beisei? A chhan chu mnf party hi Sihphir veng hlunah hian a tam ber an nia. A member chhiat thu ah. Chuvang chuanin tun tum chu vote thlak hi an an tha riau va mnf hi. Opposition pawh ni sela hnehna an chan ka ring. Chutah chuan lo sawrkhar dawn ta sela seat engzat nge beisei? Seat engzat nge beisei han risk ve teh. Seat ruk khi ka beisei a. Seat ruk maw? Umm. Mahse ka beisei te chu kan pha lo deuh mahna. Solid kha ka inring zawk a tukin lampang phei kha chuan. Aw. Mahse engin mi che vel kan en khanin kan solid phak lo mai awm mang e aw ka ti ta deuh. Aw aw awm e aw. Umm hei vote thlak tur an la. Awm khup khup mai a polling area khian thutna te pawn inchan lo niin kan hria a vawiin chu kan sawi tak ang khan VC thlan mipui an phur a mla in thlan nen khan danglamna awm lovin kan han hria a a lawmawm hle a ni. Hetah zpm lampangah hian an kal ve leh chin teh aw. Aw he pu Zothana hi kan kawm ve lawk teh ang e vawiin VC thlan hi i thlir dan boruak awm dan a kha min han hrilh ve zawk ta che. Hei vote a tla tha khawpin ka hria amaherawhchu. A tunge sorkarna la ang erawh hi chu ka hre lo va. Mnf pawh hian la tha khawp mai a, chutih rual erawh chuan zpm pawh an tha khawp mai. Mnf lampang kan han zawh hian sorkar turin an inbeisei khawp mai a, a seat ruk te la hial tura inngaihna te pawh an nei a. Enge zpm party lam atang hian eng ang rilru nge boruak an han thirna atang hian beiseina te a sang em tih laia kha min han Aw, beiseina sang seat nga hi chu kan chan kan ring. Aw, a nih chu a lo awm hle em. Khami bakah khan enge han sawi bel duh te nem? E, hei khawtlang hruaitu tur kan inthlang a ni a, hetianga mipuiin a hruaitu tha kan duh a, inthlan kan hlut hi hma kan sawnna chi khat niin ka hria, lawmawm khawp mai. Mla a nih pawhin MP a nih pawhin tiang hian khawtlangin inthlan hi ngai pawimawh ila tha ka ti khawp mai. Kumin hi VC thlan hi mipui hi kan phur deuh nge ni kan tia kan han hmuh dan hian an vei suau suau mai a heng lai te thil lawmawm lampang tak niin kan hria a tunah hian vote vote thing zat nge tla tawh i hriat tunah hian vote tla zat ka hre lo tlat thum a la ri lo deuh hlek a darli kha khar niin kan hria a vote chun thlak zo hman lo tura kan ngai a darli ah chuan a dik ang tiraw aw dik ang e englai pawn khi kan tam reng mai vote thlak tur hi. Chu aw kan lawm e aw. Awle kei pawh le. Kan hawm kan han kawm lawk ang e. Enge vawiin VC thlan boruak i thlir ve dan a kha min han hrilh ve lawk ta che. Eee vawiin hi maw vote hi a tlak that hmel khawp mai a. Kum dang te ngaihtuah chuan a zia khawp mai vawiin ni chu boruak mipui hi kan phur mipui hi aw an phur a vote thlak an phur khawp in ka hria vaw hei ti hian zi luih luih tham hi an awm reng mai a ni vote a tlak that pawh a rinawm. Enge in party te hian sawrkharna siam theih mai in beisei em? Kan party hi sawrkharna siam turah chuan kan inngai e. Chutah chuan sawrkharna siam dawn tau la seat engzat nge an in beisei ve? E i seat sarih ah seat sarih ni mai. Solid in beisei thei dawn maw? Aw a lawmawm e. Kan chiang e. Mimal ang te pawh hi boruak hi hmuh dan hian an party nge sawrkhar na siam thei mai tur a in hmuh a khawi lai nge tunge kan zawh ang aw. Helmet khaih tuah teh inah ka va hre lo va kan kawi zawk la ila kan inah tumah an awm lo chahbi e manu pe phone rawh manu pe phone rawh.